ole ama sa in thlir tu te chibai ka buk le vek chewa tu chuma chuan hei tura kan hmu lai hi pu eden ale pizo nun mawi te an ni a kan hriat angin an ni pahnih hi tun lai ah chuan zorom khawela chuan an lar hle ania an lar tel tel emaw tih tur hin ni bawk ani chuan ama pu eden a pawh hi mi tam takin a rawn sawi thin a Facebook tih te WhatsApp tih vela te pawh pu eden a hi pizo nun mawi a ton hma kha chuanin a cher ve tak mai sa che ve tak mai kha ni ama ro chu pizo nun mawi hi a ngai ani a thau kung kung mai anui reng mai a ti tok te pawh kha comment lama khan hmu tur a tam hle ani chuan ei tuna kan hmuang hian a big in a te an in khawm duna tian faklet choi moina lama te pawh thei tawp a rawn chhuah ani a chuan pu eden a hrim hrim pawh hi chian kan soi ang khanin pizo nun mawi hi a ngai ani a vitamin hi ngai ani ti tok khan awm ani a chan chu khati nganga enge pizo nun mawi ton hma kha chuanin a cher che ve tak mai sapan ve tak kha ni a lo om mi lo kha ni ama ro chu tun nu hian hei pizo nun mawi ngai pawh hi mi tam tak chuan in pu eden anen ti anin kop nu hian a thau sawt hle mai a ama pawh ngau sawt hlen ti ni an tinan a kha pu pawla kan ti pu pawl te a kan ti neng pawh khanin anin zui ve hrep man kha ni a ama ro chu anin zui lai kha chuan tunang hian pizo nun mawi hi a hmu an nuamin a thau ngai mi lo ti hi a chik tu ten an soi dan ani a chu lelama chuanin an pahnih an in pawng hi an lawmpui awm hle ni chuan ei kan hmuang hian an in hma ngei ngoi hle mai a tila dawt kan soi lawanga ama ro chu hmanah khan kan hriat angin pizo nun mawi ti khan zela te an lut ve roi kha ni a chuan zela rawn chhuaka tian pu eden anen hma ngei na par an tlan duna hlim takin an leng dur ani a chu lehlam zawng tak chuanin an mani pahnih hmu ti nuam tu ti mai ang hei hmu nuam ti tu hi tam takan awm ani chuan hei kan hmuang hian an in duat ngoi hle ani a chuan kan lawmpui hle ani chuan pizo nun mawi pawh hma khanin ti khan zela a lut a chuan khami chung chang kha tun thleng hian mi tam tak chuanin an mani hrim hrim pawh hi social media hian ron lar tawh lo se ron in te viral tawh lo se la an video te hi ron ti viral tawh lo se la tia comment hi atam ani comment chhiar tur atam ani ama ro chu tian mi tam tak chuan an ti ve le thung ani a kha hun laia pizo nun mawi na a video vel a hnu te lan na ti vel te a rawn ti click out ang khan ni reng tawh bik lowa tuna pawh ani na taka chuan hei thlalak an en te pawh faklet chaw mawina an kal te ani a biakin an in khawm thlalak te ni tawh a khatiang kha a video hmasa telin a compare reng de chuanin awmze awm thei hlei nem tia an mani tran tu an fans ru tak tak te khanin a rawn comment na kha chhiar tur awm ve tho ani chu tiang chu thil awm dan ani a bikin hei voin ni thlengin pu eden ale pizo nun mawi te pawh ti khawp hianin mi in an hre tawh a hmun then khatah phei chuanin an lo welcome na sa thei hle ani tiang chuan thena chuan chaw ya ten lo sawm ani a chu tiang khawp chuan mi ina ingama an ngei lo kha mi then khat chuanin khual za awm khual tha a khan an lo ngaia kanin an duh zawng khan lei sak mi mai ani tiang chuan mi ril ruah hian an tlak na dan pawh hi lo inang lo hle ani chuan hei tuna kan hmu pawh hi mani lok ni min lok kha ni a ten pu eden a hi hei han en pawh hianin ama to kan chuan a thau ve sawt hle mai a kan lawmpui hle mai a pizo nun mawi hianin eng ang vitamin nge a lo hluia a lo pek erawh chu kan zuk hriat pui lem lo a ama rawh chu hei kan hmuang hian biakin chhungah te ti khan an kal duna faklet chawi mawina te pawh thei tawpin an in back up ton zel ani an ti a hre chiang ho khanin chu tiang ani wang chuan tuna an awm dan hi lehlam zawng tak chuanin kan lawmpui dun hle mai a tinan ani lo lampang zawk ang chia video emaw engemaw tawngkam ang chi kha an nei lo wang ti thei an ni tawh a chu tiang zawng a han thlir chuanin an lawmpui awm dun hle ani an tinan hei mizo society ah chuanin thil viral emaw ani lo lampang in zir tirna ang chi social media a rawn leak out a rawn viral tawh chuan mizo chuanin kan bor huka kan social luai thin ani chuan kan kap hma luai thin a chu thil ni dan pawh ani a an tinan social media ani lo lampang a rawn hmanga an hnute te emaw mi pat hmeichhia na lampang rawng kai ang chi video rawn ti viral chak tlat ang chi tena an ti viral hian mizo tam zawk hi chuanin kan duh lawa kan dem ngal ani kan karon luai thin ani chu thilom dan pa ngai ani a thil thlen dan tur pawh ani reng ani ama ro chu khatiang ang kha mi in an tinan an lo sima ani lo lampang zawng anom na kha an lo sima thatakan nun an tumani chuanin kha
kan in soi sel fo hi kan si mangai zo kan ni Say sailboat and deep chuang mani luka phei kha chuan Facebook vela khan pu edena aron tong chuan kha lik au na sa hle maya pu edena khan en ruat fel anu kan ti te David Sailo ti te po a thei chuan in ron som ra u engkima I ka challenge sani aron ti na ang vel khan ya pu edena ron chan le na pho khan tiang chuan khovel constitution zong po hi in siak don po ne I hriat siak po ni la ka zam fak lo ani a ti na ang vel khan I bok ani ya tiang khop chuan pu edena hi a kon fi hle maya hui sen hle bok ani chu ege chan kan ti chuan pu edena hi le lama chuanin hei le kha thiam kan tiang chi mi fing hi ania maro chu tuna om dana hi chuanin han en mei chuan rin phak ena po om lo ani chu tiang khop chu nia mi tam dak phei chuanin a college kal lai phei chuanin a thiam thei lu tu match the phei chu thiam lu tu kani tia soi tok pon om ani chu tiang chu nia chun hei tun naya tiang hian a thalaka kan muang hian anin zuwa buk em ania chuak var vau mai ania hei a hlim sang anui sang reng ngoi ania pi zon moi bula hian a tlei tok viau ni tur ani chuan ama pi zon moi po hianin angai hle maya pupol te ai kha chuan angai zok ani ama po hi ngawa thau kung ani tia soi tok po hin tam ania chu le lama chuan hemi kanan da chan kan video kanan ti chana chu an mani pahnih hianin mi tam tak nun an ti lima ti khan mi ten mu nuam an tia khatinga khanin mi tam tak lim na le mu nuam an ti kha ti hian kanan da ani maya le lama chuanin ne news thatak tak an ti te video sang te po an da zel do na reaction te po maro chu ani pani hianin mi tam tak nun an ti hlima chuan mi tam tak ero chuanin an hor renga ne asan chu mi tam tak chuan comment na te po kan hunga ka ten hlo ani zonun moilan na hrim hi chu enga tan ma ka ti lo ani to ti tok te po anom thlo ani ka khan dem om chuang me lawa amaro chu ting anga mi pa ngai nun anga sa khona te ka tiang fak le chaw moina hun ang kan ti ang chi ate an kal ve zel hi dile ma jong kan lom pui hle maya thataka anom dun zel po kan be sei pui ani e